Hian hei chu rawh hei ve teh le aw aw a lehlam phar ve leh tawh rawh kha bia ngai lo kha kha phar dawn a ngai tawh lo a mak e tihian i phar anga hei a let chauh in tian tian a let zawng in le helam rawn ti ve leh tawh rawh le ha helam hawi a va buai tak a le. Le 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 hmalam hawi duh le khuang aw khuang vawi thum rualin ding lam vekin phar tawh ang aw le Pakhat hnih thum kal ru le khat hnih khuang kal lut hma chu in kal zel a kal ru le khat hnih la ni lo tunah ding lam ding lam aw tunah vei lam ding lam leh kal ru le khat hnih khat hnih thum kal leh ru le khat hnih khat hnih chutah khuang kan rawn ang a leh a let zawngin le vei lam vei lam ka tih kha hnih thum kal ru le khat hnih khat hnih thum kal ru le khat hnih khat hnih thum kal leh ru le khat hnih khat hnih thum kal leh ru le khat hnih khat hnih thum kal leh ru le khat hnih khat chuniam deuh hnih thum kal leh ru le khat hnih khat hnih thum khat hnih khat hnih thum kal leh ru le khat hnih khat hnih kan chawl rih lawk ang in thlah ang. Hei section 3 lampang ve thung an ni hi section 3 UMA chhang lam zir nia kan thleng a refreshment an ti mek a refreshment hi tu tum cheu nge Tunge hre na nge a rawn king tawp a khai min sawi hre ni lo maw e nangma a tu em in refreshment kha lam in thiam tawh em Thiam deuh. Thiam ve deuh tawh maw? Mai in la ngai miah lo mi? Chuan I tun tha chen chen ka zir. E, tun tha chen chen i zir a, i thiam deuh tawh em? Thiam lo deuh hlek tawh. Lo awm hle mai tawh, hnam lam in thiam phah dawn ania tiraw. Rasiveng High School mualah section 3 ten an zir ve a. Chuan khawnge hetah hianin hei mi mi culture committee lampang ami an section ami hian a zet i pakhatna ni in beisei em? Ka hre hrih lo le. Hre hrih lo maw e thei a chuan hma an sawn em naupangin? Aw sawn. Sawn maw? An zir an zir tam lo mahse an zir chhunah chuan an thiam. Chuan engtik angin zir leh dawn vawiin lo hi? Tunkar chho chu kan Pathian zar tam tawng chuan kan zir tluan thak tur a ngai ang. Aw e kar tluan thakin a ale ale. Lo awm e. Nancy, enge i thiam tawh em? Thiam vak lo. Thiam vak lo a? Ei thiam hman dawn em? Hman ang tawh. An lam lai chu thla kan la hman chiah tawh lo dawn a. Heng tih hian uaima chang khi lam lam tih siak turah hianin an phur em em mai a naupang te tangin ti hianin lam lam an thiam phah dawn a culture committee tena school naupang te an chhen a. Hei tiang ruahmanna an han siam hi a lawmawm khawp mai chuan a inhotute hian bawlhhlawh hi a bawmah paih tur a ni tih hian zirtir nghal tlat tlat zel a an paihna tur bawlhhlawh bawm te khitah khian tikhianin an hung a heng naupang te hian bawlhhlawh a bawmah paihna chang te hianin an hre nghal tlat tlat zel a ni kha in eina kawl kha khawi angin paih ang. Bawlhhlawh in va han fel tak e aw. A nih leh ni dangah bawlhhlawh kha khawi angin paih thin. Bawlhhlawh bawmah tho maw? Khawlai in paih ngai lo maw? In va han fel em aw Rasiveng naupang te. In fel lam in thiam tawh em? Thiam tawh. Thiam tawh maw? In chak tawh em in tih siak? Chak. Ale. Hei hi Stephen-a a ni a, Pu Dinpuia fapa a ni a, Section 3 UMA chhang aiawh a lam intihsiakna tel tur a ni. Stephen eh lam hi i ti tawh ngai em? Mizo hnam lam kan teng chi hi. Tun kum atangin ka zir tan chauh. Tun kum atangin ani chuan enge nuam dawn em? Nuam ve reng. A harsa dawn em? A chutiangin a harsa lutuk lo. Eh, a ti ve thei mai lo maw? Ani tuna in zir hi enga mi tur nge? I section in tih siakna mi tur. Eh, section hrang hrang in tih siakna a awm dawn a, chuta mi tur chu maw? Ani leh eng section nge in nih kha? Section 3. Section 3 hi pakhatna in nih thei in ring em? Ring ve reng. Eh, a tha. Aw, pakhatna ni ngei turin a inbuatsaih zel ro aw. Nuam e.